Harsatna leh buaina khawvel an chim mek lai pawha a duhsakna min hual vel tlattu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Jeremia ṭah hla bung khat chang khat Jeremia ṭah hla bung khat chang khat Mipui a khat ṭhin khawpui kha khawhar a a ṭhut tak chu. Hnamte zinga ropui ṭhin kha hmeithai ang a lo ni ta a. Ram bial te zinga lian ber ṭhin kha chhiah khua a lo chan ta a. Zanah lungchhe van kaiin a ṭap a. A biangah mittui a luang e. A nei nem maw thlamuantu tur ngainatu zawng zingah. Kan ram biak indar a ngawi thuap a. Khuangri a chawl zo vek tawh a. Kawt laia vak chhuak awm phal loh an au ri reng mai bawk a, khawpui chu a thing thuak mai a ni. Mipui a khat thin khawpui kha khawhar a a thut tak chu a ti. Jeremiah lo sawi kha tunah hian kan tawng mek. Min chim mek tu hi a ni a. Aizawl khawpui chu kan Mizote Jerusalem kan ti a, mi zawng zawng mitfukna a ni. Hnamte zinga ropui thin kha hmeithai ang a lo ni ta. Hmeithai inah chuan thurawn latu tur patung emaw parawn tla emaw an tlan lut khup khup ngai lo ang chiahin Hmeithai chuan inleng tawk vel nei tur anga ngaih a ni thin. Kan khawpui pawh chutiang chuan tunah hian a awm tan ta. Nimahsela beiseina tur Pathian hian min la dah sak a, bawngthum chang 31ah hian Lalpa chuan kumkhua in a paih bo dawn si lo va, ti lungngai mahsela a zah ngaihna nasa tak avangin a la khawngaih dawn a ni. A zah ngaihna nasa tak avangin Pathian chuan min la khawngaih dawn a nih chu. Kan Pathian chawi man awm rawh se. Mihring fate tih hrehawm leh tih vui hi a duh zawng a ni si lo. Lei saltang zawng zawng rah beh te, chungnung bera hmaa mi dikna hnawk te, mi thu tih khawloh sak te hi Lalpa rem tih zawng a ni lo. Lalpa'n thu a pek loh chuan thusawi ti thleng theitu tu a ni nge? Thil tha leh thil tha lo hi chungnung bera ka atanga chhuak a ni lo vem ni? Tunlai riin kan ram khawvel milian pawh mite pawh hnam ropui pawh Hnam tlawm pawh mi a hrut a, kan rum chuah chuah mai ni. Nimahsela Pathian chuan mihring fate tih vui leh tih hrehawm hi a duh zawng a ni lo. A mite kan vui hi a phal lo va, min tih hrehawm hi Pathianin a chak zawng a lo ni reng reng lo. Chuvang chuan Pathian hnenah Zah ngai thei tak Pathian a la ni a, heng karah pawh min hung tlat tu, min venghim tu tur atana kan inngah thinna lungpui hi a nghing lo reng reng a. Chuvangin thil tha leh thil tha lo hi chungnung ber a ka atanga chhuak a ni lo em ni? Thil tha leh thil tha lo pawh Lalpa'n hmuh hmaih a hriat loh thil thleng pakhat mah a lo awm lo. Chuvang chuan chungnung ber a fate kan nih avangin. Zaninah Sodom khua boral tur Abraham au aw avangin Lalpa'n zahngaih a intiam a. Chutiang chuan he khawtlangah leh he ramah hian a mite au aw Pathian hian ngaihsa ngaihthlak a la intiam reng a. Min tihhrehawm a phal lo a, kan vui a phal lo va, rahbeh a kan awm reng a phal lo va, kan chungah zah ngaihna min la phalsak a. Min la khawngaih ngei ngei dawn thu kan hmu a ni. Khawpui thing thuak mai tawh te, thawm zawng zawng reh vek mai tawh te a. A mite kan room ah kan au aw hian van khawpui a thleng a ni. Kan Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan zaninah pawh mahni hmun theuhvah Lalpa kan awl a, Lalpa kan bia a, Lalpa kan au a, Lalpa kan ngheng lawm lawm a. Aw Lal Isu nang chauh lo chu kan tih lawm lawm hian hmanah mite an ṭahna hmunah Lazara thlan thleng thleng pawh kal peih Immanuela kha vawinia hian he min thlirtute zawng zawng leh kan inchhunga awm zawng zawng te Hmun tina thlir zel tur te zawng zawng hnenah pawh kha Isua Immanuela kha mahni hming pu zo a ni ang bawkin hmun tinah chu Isua chuan min awmpui theuh a ni. Kan Pathian chawimawi awm rawh se. Amen. Kan hun te Pathian hnen min hlansak turin Pastor Sa Thangi lo sawm ang. Lalpa, zanah nangmah chibai bawkna hun tha tak mai keini chhungkua hian kan chan leh vangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, kan Pathian, zanin kan hun nangin mal min sawm sak la, i thu kan ngaihthlak apiang leh kan sawi leh kan tih te, nangma inpuanna aw thar lo ni turin i kutah kan hlan a. He hun hi Lalpa kan tan hun malsawm awm takah min siam sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i kutah kan hlan e. Amen. Worship kan nei nga. Aw Pathian nang lal ber i ni kan rilru min en thin. Tunah pawh hian kan ram Rilru chavai tak mai. Hlauin kan khur a kan kim hi vek ka chhung pawhin lungngaihna in a min nang thut thei tur kan thlir thut mai a. Mahse kan rilru min en reng thintu Pathian kan nei ni. Nangmah i muhil ngai lo keimahni min veng thin kan tih hi Pathian hla hmangin kan hmaah Isua a ding reng a, Immanuela min hmu reng a, chutiang chuan kan hnena awm reng Pathian hla hmangin kan chibai kan buk anga ral dohlapui kan chhan rual anga. Chumi hnuah chuan kan Speaker Evangelist Thlamuan Thara hun rem lovin hun a rawn hmang chhunchawm dawn a ni. In rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Aw Israel te u, hre ro khai, tunah chuan in hmelma te in do dawn ta a ni a, zam suh ula, ṭih suh ula, khur hek suh u, an ni chu hlau hek suh u, nangmahni chhandam tura in hmelma te beisak tur cheu a, in hnena awm zel chu Lalpa in Pathian a ni si a. Aw Lalpa, mi beitute chu nangin bei la, mi dotute chu nangin do ang che. Khawte leh khawlian chelh la, mi tanpui turin ding ang che. Fei pawh phawi la, mi umtute kawng lo dang la, ka nunna hnenah hian i chhandamtu ka ni e ti ang che. Aw Pathian, tawng lovin awm suh ang che. Aw Pathian, ngawi reng suh la, awm hle hle lul suh ang che. Ngai teh, nangmah dotute chu an chhawm hmur a, nangmah hawtute chu an dak hraw hraw a, i mi dik ber ber in an phiar a, i mi thuhrukte chungah hian a chilamin an inrawn hlawm a. Ram kang tu mai ang leh tlang kang tu mai ang ang hian an ni chu i thipui ka uk a, i thil a takin ti hlau ang che. Aw Lalpa, i hming an zawm thei nan an hmel chu zah nei ti khat ang che. Kumkhua in mualpho leh mang ang ka inawm sela, Ani tih za awmin boral rawh se. Nangmah chauh hi hrehawmin pu, leilung zawng zawng chunga chungnung ber i nih a hriat theih nan, aw, malsawm ngei ngei la, ka ramri hi mi zo la, i kut chuan mi awmpuiin lungngaihna ka chunga thlen loh nan sual laka ta mi thianghlim ang che. Isua Krista hmingin, Amen. Psalm 128 changa Lalpa chuan Zion atangin mal a sawm ang che. Dam chung zawngin Jerusalem thatna i hmu. Jeremia bunga chang khat bunga chang khat Jerusalem Laiah te tlan vel ula, en ula. Lal Isua he khawvela a lo kal a a tih tum tak pawh Pathian chatuan thil tum tibuaitu Setana helna leh a nghawngna leh mihring tlukna leh a nghawngna ram ching fel turin a lo kal dawn a ni. Chu chu Lal Isua lo kal tum chhan tak a ni a. Chutichuan Lal Isua chu khawvelah a lo kal dawn chuan Hnam pakhat a awm a ngai a, chung tur chu a buatsaih dawn chuan mi pakhat a ko ta a, Abrahama. Chun chuan Isaka, Jakoba an lo chhuak ta. Jakoba atang chiah chuan Israel hnam tih hi a lo chhuak ta a, Israel pumpui hnam din nan hian Pathianin Hnam 12 Le chutichuan a pahnihnaah chuan Israel hnam 12 te chuan lo ding ta a. Hnam 12 Lalpa hnam thlan te chu Lalpa hnam thlan an ni ngei a, amah nen an indawr thin a ni tih an indawr thin tur khan Israel hnam pumpui Chu a ni a, Bible in a sawi hi Zion atangin mal min sawm ang. Khawm zana mi piangthar pahnih khan thlarau fa an hring hnem zawk an ti a lo. Chutah chuan chu mi pali chauh inkhawm zana mi piangthar pahnih chu Billy Graham-a leh A.W. Tozer-a an ni a. An hun lai khawp vel sawi nghing thei mi pahnih kha mi pali chauh an rawn inkhawm zan a piang thar an nih chu. Chuvangin hei hi kan var pawh chian a ngai khawp mai. Rawngbawlna ah hian mi engzat nge lo kal chuti kha ti tir ngawt hi rawngbawltu in kan tui hal chuan chutiang lo kal lo leh Zawi thla hnawk anga mi tam deuh an lo ding emaw intiin hlawhchham reng si hian a awm thei a. Lalpa hian Jerusalem chhan dan nan Zion fa mi pakhat chiah hi a mamawh a. Tunah kan ram hi min chhan mal min sawm dawn chuan Zion fate kal tlangin a ni ta a. A nih leh Zion, Bible in Zion a tih hi eng nge? Bible a Zion kan tih chiah chu tah hian thuthlung bawm a awm a. Chutichuan thuthlung bawm hmaah chuan Davida'n Zai hruaitu mi 228 te hmangin worship an bei thin a, chu worship an bei chiah leh Pathian awmpuina hi lo tla thla thin a, chu Pathian awmpuina lo tla thla thin chumi hma awm te chu Zion an tih chu a ni a. An Mizoram khat pup mai hianin hmun pakhat a awmin Lalpa pawh hi fak vut vut ta pawh ni ilang Zion a lo thlen chuan loh chuan a inmah ni lova, keini chhungkua chauh pawh ni lo, keini kan chhungkua zinga mi pakhat chauh a tawngtaina pawh Zion hi lo thleng sela a tha tur hi a ni a. Tunlaia Kawlram Buddhist ho ina an buaipui ber chu Vanram Upa a nia. Sangzakua 28 Kawlram buai avangin Thai an kal a, an tlan si a. Thai atang chuanin Australia a kal phei a, Australia Bible School a va kal ta a. Chuti chuan a kiangah hian Korea pa hi nen hian an in roommate ta a. An ama sawi dan min hrilh chhawn dan chuan Mi ramah chuanin Korea leh Mizo pa pawh chu an lo in unau khawp mai hi lo ni a. Chuan a thianpa ve Korea pa chu an sang ten an lecture lai reng reng pawhin ngaithla ve chuang miah lo va, kut hi mai a. Vanram uka chuan a va en thin a, Korea tawng a ni sia hre si lo va, eng a ti nge he ka thianpa hei thianpa thianpa lehkha saw en rawh i fel tur nia saw te chu note bu awm alawm nakinah a chhiar ang a pass in a tawk a hmu mai ang hei ka chhiar duh zawk chhiar zel a tawng chu hre miah lo mah ila a ti ka va en a Bible a ni lo tih hi ka hre thei nghal a avang chu Bible a nih chuan a bung hi an ziak tur a nia maw. Bung hi ni lo tlat mai a, chuta tang chuan hei hi eng nge maw ni, exam fail pawh hlau miah lova hetia eng lehkhabu nge chhiar ngur ngur thin tihna ang hei eng nge i chhiar hi tia an pastor pa chuan kan pastor chanchin a nia engtin a kan pastor chanchin mawle in pastor pa chanchin chu heti hian i chhiar maw tia Inkhua inkhawm ngai na nge? Khawm ngai e. Kan kohhran chu a sing a sing tel member kan ni a, keini ang tawng mawi lo ni lo sela, dam lohna avang leh sum leh pai harsatna avanga harsatna nei lo tan chuan kan pastor hi hmaichhan a biak theih lo va. Chungte zawng zawng chuan hun an chang a, hna a ngah lutuk a. Chutiang chuan tunlai hian pastor mihring Pathianin a hmang thei ni maw? Ka tui hal ta em em mai. Chuan engtin zel nge tia? Zing dar li atanga dar sarih hi a tawngtai thin a, a tawngtai pin dan a. Chutichuan zing dar li atang dar sarih ah te chuan traffic duty duty hun a ni lo a ni. An kawtah chuan traffic duty avang chu a tawngtai chhunga lo kal a piang kal tawh pawh kha eng nga pawh hian dam mai chu. Chu chu eng nge tih chuan a tawngtai pindan atang Pathian chibai a buk a Zion lo tla thin. Chu chu keini unau zah hian kan eng tur chu a ni a. Chuti ni si lova tuna Kohhran programme ringawt ina min nawr kar mai mai hi chuan keini hi chu thlarau nawr kar pawh kan ni lo a, Kohhran programme programme nawr kar kan nia, programme kan tih zawh chiah in a zo va, chuta tang chuan ka tui a hal ta lutuk a, e e e chhiala a chhan kha min hrilh ve zel rawh tia, aw hei ka buaipui tak chu engtin nge I tawngtaina a hman bik tih vel te kha a inziak a tia. Chu chu i hriat ngei ngei ngai kan tia. Chutah chuan a le a min tih zawh chuan zing dar li atang chuan kan tho ta thin a, tawngtai ve a. Mak em em chu kum khat kum hnih kan tawngtai chuan. Mi dam an awm thawm chu kan hre chuang lo na, kan room veranda kan tawngtai zo chiah hi kawngka va hawng ila sikul naupang in lo khat thut. Chutiang mihring chu Kawlramah lo haw a, rawng a han bawl tak tak mai chu. Rengmuna khaw pakhata an Buddhist kohhran upa tha min zawng zawng a la sava, tunah chuan An venga cinema hall hlui an inkhawm a, an leng tawh si lo va. Kaw ramah sakhua zalen taka biak thei a ni tawh si a, dan leh dunin a tih theih si lo va. A vanram uk avang chuanin Buddhist ho chuan lehkhabu te an chhuah ta chiam a, tualthat Pathian tih te hi thuthlung hluia Israel fate hnenah that vek ru a tih lai zawng zawng hian lan la a, heng ho Pathian hi hmangaih Pathian a nih lo, tualthat Pathian a nih tia lehkhabu te an chhuah vut vut a. Aw, ka sawi tum tak chu Burma ah Kristian tam tak an awm a, vanram uk a lo chhuah hma zawng khan tumah Buddhist ho buai khawp hian Buddhist an la ngai lo. Ani hi a lo haw a, eng a ti nge? Ani chu Zion ah a awm a dang. Lalpan Zion atang mal min sawm ang tih awmzia chu, Zion kan tih chu a mial a ngana leh leh chuan Pathian awmna tih a ni na a ni mai a. Mahse a nihna takah chuan Pathian awmpuina a taka kan chanhriatna hmun hi a ni a. Tunah hian in awmpuina hi a takin ka chang, chumi awmzia chu in awm tih hi ka feel, ka hria. Chutiang chiah chuan Zion-ah kan awm chuan Pathian hi kan kiangah awm tih kan hria ang a, Pathian kan kiangah awm tih kan hriatna nana hian hlau lo tura tan lak lam a ni lo va, a hlauh theih loh. Amen. Chumi awmzia chu Sangte nu hi rel ka chak em em a. Mahse a pasal hi ka kiangah awm run mai si a. Chutichuan rel chak em em mahse a pasal ka kianga awm lai tak chuan ka rel chakna pawh hi a thawk thei lo. Hetah a pasal ka kiangah awm tih a ka hre tlat a. Chu chu Zion kan tih chu a ni a. Pathian hi a thu ni loin, hla ni loin, Bible-ah khawikipah awm tih kan chhiar vang ni loin, min zirtir vang ni loin, he kan thluak in a hriat vang ni lo hian kan thlarau in a hriat takna hmun hi chu Zion chuan mal min sawm ang a, chumi chuan Zion thatna hi kan hmu ang. Tunah hian Zoram hmangaihtu, Zoram corrupt zia, zia, khati zia, heng hi in a tha chi a ni lo va, Zion pa te kha lo chhuah chauhin a tha ang. Khawvela history zawng hi zirri dang History department hian an infakna ah chuan i at loh nan history hi zir rawh an ti a. Avang chu history ah hian eng nge lo thleng thin tih kan hriat loh chuan thil thar a lo thleng thin hian kan tal buai mai a. History hreu chuan hetiang hi chumi khurah pawh thleng tawh, chumi khurah pawh thleng tawh, chutin an awm, chutin an awm, chutin an awm lo hre tlat a. Chutiang chiah chuan history hi en ilang hnam pakhata suahsualna te hi um bo vek a nih hian politician ho um bo a ni lo, NGO ho um bo a ni lo, Zion fate miin an worship a, Pathian chibai an buk a, Zion a lo thlen hian an dam mai. Chu chu rawngbawltu ropui khul mahni rawngbawlna te pawh hi an ziah dan chuan damlo 75 hi an worship laiin an dam vek. Hetia tawngtai taka an dam dam hi chu 25 chauh an ni. Worship a palina chu damdawi hi nia. Damdawi hi sual ber a nia. Rinna, Pathianah rinna chak leh tum i nei pawh a ngai lo va, worship a lo thlen pawh, worship a lo mi pakhat an worship a zai rawn a lo thlen pawh a ngai chuang lo va, thuhriltu ropui rinna chak leh tum hmuh pawh a ngai lo va, damdawi chu hmam ila ale chutah chuan a zavai hian Pathian tihdamna vek a ni, a tihdamna hmanrua an ang lo mai mai a. Zion atangin mal min Zion kal tlangin mal min sawm ang. Chutah chuan Zion-ah chuan kan awm ang a, mal min sawm ang. Chuta tang chuan keimahni Zion kal Zion fate kal tlang chuan he Jerusalem Kristian pumpui thatna hi kan hmu dawn hi lo ni a. Chutih hun chiah chuan chutah chuan a tawi a engtin nge kan awm tak ang? Thlarau hruaia kan awm hunah. Helai hi tawi tein sawi ka duh a, zanin atan chuan Pathian aw hi Pathian aw hi pakhatna a suar ber chu Bible hi a ni a. Amah a pahnihna chu van van tirhkoh kal tlangin a ni a, Philipa rawngbâwl lai pawh khan van tirhkoh aw a hria a. A pathumna chu amah Thlarau Thianghlimin direct a mihring a rawn biak hi a ni a. A palina leh a suar ber chu kan kan thlarauah hian Thlarau Thianghlim a awm a, kan thlarau chuan kan kan Thlarau Thianghlim chuan kan thlarauah thu a sawi a, chu chuan aw sim dam te te hi lo kal a, chumi zawng chu a ni a. Chutah chuan Thlarau Thianghlimin direct taka mihring a rawn tih chuan mihring hian a dang zo lo hrim hrim a, ṭan lo a theih lo a. Mihring hi a tui ral vek mai a, a ti mai a. Chu chu vawi singah John Wesley chuan vawi khat pawh a thleng lo a ti. Mihring mi pakhatah hian chuvang vawiinah keini Pathian min kaihhruai dan kan nghah dan tha lo deuh mai chu amah Thlarau Thianghlim in a direct taka min rawn biakna hi a ni a. Hemi a min biak chuan tu pa fa mah a luhlul theih lo. Tui ral vek a ni. Mahse. Nung thil thleng vawi nuaih khatah vawi khat pawh thleng lo a ni vang. Chumi ringawt kan nghah chuan engtin mah an thei lo vang. A pahnihnaah chuan Bible hi a ni ta a, Bible lah hi mak khawp mai a, engkim hi a awm lo a han ti ila, engkim hi a awm lo tih ah chuan tehkhin nana tukin zingah hian kan ngaihtuah run run a, Thil kan tih tur, duhthlan turah te hian i hna dil tur pahnihte awm a, khawi mi zawk nge ka thlan ang tih zawk ang te, hetiang hian Bible va tih vak chi kha a ni lo va. Chutah chiah chuan Thlarau Thianghlimin kan thlarau kal tlangin min rawn biak tuna keini inngaihthlak thin aw sin dam te hi hemi hi hemi hruaia kan awm hei kan zir a ngai a, kan thlarau aw hi. Thlarau Thianghlim aw leh Thlarau Thianghlim direct aw leh Thlarau Thianghlim in kan thlarau kan thlarau ina a rawn tawng hi tunah chuanin keini ho hi chu hei a phur lampang hei hi lam ringawt hi kan tia hei kan fuh theih miah lo na a ni a, keini chhungkua chuan zanin atang hian keimahnia chhia leh tha hriatna kan chhia conscience kan chhia leh tha hriatna kal tlanga aw sin dam te a min biakna hi hemi zui hi hei hi pal zu tawk lek te a ni a, hemi hi kan kal zel chuan i an ti fuh ang. Chuti lova Thlarau Thianghlim direct a rawn biak kan nghah chuan Kenneth Hagin ringawt khawvel rawngbawltu ropui tak pawhan a thih dawn khan Thlarau Thianghlim in a direct a rawn biak hi a dam chhungin vawi riat chiah vawi riat chauh a nih chu. Chu lo dang zawng zawng chu a thlarau Pathian thusawi aw sin dam te zui zel khan a ni a. Chumi a kan kal phawt chuan Pathian fate kan nih tlat avang thlarau thlarau hruaia awm hi kan beisei tur a ni a, Bible khan a sawi tlat a. Mahse thlarau a min hruai dan hi kan hriat si loh chuan hemi mihring dan rual loh aw hi kan nghah tlat chuan a ri thei lovang. Chutah chuan a sual thei a sual thei lo ber chu Bible a ni a, Bible aia a zing ber leh engtik lai pawha Kan hnena lo thleng chu kan thlarau aw hi nia, kan thlarau aw chu a ri hi a zawi em em a, i ngaihsak loh tawk lek te hi nia, chumi hruaia nitin ke kan pen zel keimahni chhungkua vang hian he ram te kan Asia ram te hi chhandamin a lo awm dawn a ni. Tih hi kan sawi thei tawk ni sela, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.